Rhyme and Reason Project thlirtu zawng zawng te Lal Isua Krista hmingin chibai leh vek ule. Hei tun tum Psalm reaction kan rawn nei leh tur hi kan phur khawp mai a Mafela nen hian Sailova Psalm duh ber Psalm 37na tun tumah hian kan rawn react dawn a ni. Ama ho ngeiin amah tel ngeiin min rawn thutpui tel thei a, kan van lawm tak em Sailo hi chungah kan lawm tak zet zet a ni. Hei Sailoa Psalm kan rawn react pui dawn a, Sailoa awm a Mizo Zaithiam ber kan tih thin. Mama awm leh a gospel singer tha ka tih ber. I a verei thlalak in tunah hian ka zaithiam lai ber a ni. A va han ropui em. A nuam ka ti hle mai. A nuam khawp mai hei. Mama mama hi tun hmain love song kan sak hma chiah khan i Pu Fakte rawn lar tan tirh chhoh lai kha tawh mam. Aw Rection Vil Pachuau collection a i zai kha i aw ka hriatna hmasa ber ania. He pa aw hi Mizo a ka duh ber ka ti thin a. Chuan hmanah pawh ka hrilh tawh che kha. Thank you. Nia tu te dawr ai Khatlai kha hriat chian a va chak. Nakinah kha khami sawi chianna video ka siam a va ngai dawn ve. Nia. Chuan vawiin thlengin i aw hi la mawi reng a. I i music video official video te rawn ti chhuak chho leh thei la ka duh a. Tin kan sawi leh sawi hnu Puma Fela nia Pastor fapa nih i tlin hle leh zual a ka tia Pastor fa dangte tan pawh living example eng nge entawn tur a dam lai kan la neih te zinga mi i niin ka hria a, a ropui ka ti a, ba eng nge ni i eizawnna chu va dang daih mahse ka rilru takin ka chhuang che a, ka ka hlim ka lawm a. I Pathian khawngaihna in i rawngbawlna leh in thawh dunna ti khan Lalpan la chhem alh telh telh turah ngai ang, Pathian khawngaihna zarah a hmang lian telh telh ang che tih pawh ka ring. Kan sawi ve lawk nga, in pahnih hian in aw hi nalh ka ti ve ve a maw? Pakhat hi zai lamah a nia, pakhat hi thusawi lamah a ni thung a, chu chu kei ka lo ngaihthlak dan a nia. Le thutakah aw thutak an ti la, kan sam riak lamah lut tawng aw. Rhyme and reason. Thil pakhat ka sawi duh chu kan channel lo thlir tu ten i zawhna emaw eng emawni comment i in neih chuanin comment section ah khan in duh duh kha lo type ula Sailova zawh in duh pawn lo type ula Pathian in rem a tih chuan Sailova ho hian kan comment te kha ka rawn la chhiar ho leh dawn a ni. A tul chuan ka rawn la chhang ho mai thei a, amarawh chu in zawh dan a zir kha ni ta se, pahnih pathum lek a nia, Sailoa han tih buai kha kan hreh ve tho a, ah comment luh dan zir te pawn ka rawn la chhang ho leh mai thei ni hei hi. Psalm 37 na hi Sailoa Psalm duh ber a ni. Psalm 37 na i duh em em na chhan hi min lo hrilh thei em? Nunphung hman dan tur hi a sawi chiang a, Psalm 37 na hian. Malsawm dawn dan a sawi chiang a, chuanin mi awm tha duh lo te chanvo a sawi chiang bawk a, Pathian thuawih te chanvo a sawi chiang bawk a. Mi in mi in harsatna mang a kan tawh a, Pathian a innghah hlut zia a rawn sawi chiang bawk a. Chuvang chuan mihring nunphung zawng zawng hi Psalm 37 nah hian anchhe dawnna leh Malsawm dawnna hi a sawi chhuak vek niin ka hria a, mihring nun mihring nun dan tur zia rawn sawi lanna tawp a ni. Chu chu hemi base hian tu pawh an nun chuan in ti teh ang. Hemi behchhan hian tu pawhin a hring nun tawlai lir hi a khalh a nih chuan Pathian khawngaihna a chang anga malsawmna hi a tawng buang tih hi kei ka hmu chhuak a. Chuvang chuan he thu hi ka rilru nat lai te, ka lawm lai te ah ka chhiah tam ber a ni. A nih leh Psalm 37 na hi Mafel, a ruang am leh a phuahtu rilru hi min hrilh thei em? Aw, i hei hi a tan tirah khan Davida fakna hla tih kha kan hmu a, Davida phuah a nih hmel a. I Davida khanin eng nge ni Psalm tam tak a ziak tih kan sawi thin tawh a, a chanve ai tam mah kha ama zia a nia. Tin hei hi a upat hnua phuah a nih hmel a, chang 25 na khan naupang ka lo ni tawh a, tunah tar ka lo ni ta a tih kha a tel a. Chuvangin Davida kha eng nge ni a mature fe hnu i tar lampang nun ni chin a sailo sawi ang khan nun a thlir fe hnua phuah kha a nia. Tin hemi hi i Sailoa sawi ang chiah mai khan a style hi wisdom psalm kan tih psalm chi hrang hrang kan sawi thin kha thufing a nia mite fuihna i enge ni i thufing hetia kan chhara i kan hman theih theuh mai hi ni, a ropui asin hetiang thufing wisdom psalm an tih ho hi. Chuan thuthuang kan tih ang, a style hi parallelism kan tih ang, thuthuang mi chi hnih a sawi a, mi fel te leh mi suaksual te an awm dan leh an tawpna tur in an loh zia te kha kha a thuang thla char char a ti tawh mai ang. Chuan tha ka ti em em mai i Davida pawhin a min rawn zirtir a tum chian em em chu hei tunlaiin thalaite zingah rawn kan bawl thin a, Pathian an rin hleih theih lohna chhan chu hemi philosophical taka problem of evil and suffering hi misual te ngatinge an hmuingil a, mifel ten an tuar si, kan fel a ngatinge tunah kan tuar rih si tih hi an zawhna tam ber a nia. Davida hian a chhang chiang em em mai a, a chatuan dawn lo, Lalpa nghak rawh u tih te, an daih rei dawn lo a nia tih te a rawn sawi a. A tum ber chu Pathian mite fuih a, Pathian mite finna thu chah chah kha a ni ta a ni. Chu chu a structure leh i enge a ruang am ang deuh chu ni ta mai se tha awm e. Sailoa khan lut leh lawk ila, hemi Psalm 37 ah hianin eng chang ngei duh ber? Hei Sailo nen hian erawh aw kan sawi lawk a touching hi kan uar khawp mai a thawk khat lai kha a rei tawh a touching tawngkam hi. Englai nge touching hi tih ber thiam va? Aw. A touching vel vek a inti teh ang. Amaherawh chu chang khat atanga chang chang sarih hi keima nuna lut nasa lehzual a nia. Tin chutih rualin chang 34 a Lalpa chu nghak la, a kawng chu zawh rawh. Tichuan ram hi luah turin a chawi mawi ang che tih lai te ang te hi a ni vel vek. He he hemi bu pupui hi a tlar tin mai hi Eng nge ni, mi sermon kan han ngaithla a, ngaihnawm tih fal lai deuh kan rilru rawn dek deuh lai hi a tam lo hle a. I sawi sawi kual an sawi kan sawi luh tumna leh an sawi luh tumna lamah khan tehkhin thu leh thu behbawm eng eng emaw a awm a, chuan an rawn lut chiah a, a lo ni maw kan tih huai thil kha a awm ta. Marawh chu he Psalm 37 hi chu a vai hian chang khat atanga Chang sawmlina thleng hianin a lo ni maw tih tho tur ang chi hlir hian a rawn sawi a ni. A nachina fela sawi ang khan a thu hi fing a ni. Keimah hi a zunah min uai tir han ti ila, amaherawh chu sawi leh sawi hnu chang khat atanga chang sarih inkar hi a ropui thlawt ka ti a. A chang dang hi ziak lovin nunpui ta ni ila, kan nun hian chhiar chhuak ta ni se, chhiar ngam se la, hlawhtlinna eng nge ni mite awh tham lei leh thlarau lam malsawmna dawn theihna chang khat leh chang sarihna inkarah hian a awm a ni. Chutah chuanin thil pakhat ka rilruah zawhna pakhat lo awm chu khawi lai chang nge i nunah i apply hnem ber a i hriat a ni anga chuan Mafelan eng chang nge i duh ber i rawn sawi ve thung ang. Aw Sailo milo chang leh lawk mai khawngaih. Chang khat leh chang sarihna inkar bik hi apply vek tura inchhunzawm A ni ta a ni, a inpha man ta. Entir nan a awmzia chu thil tha lo titute avangin intih lungngaih lova fel lo taka tih te awt loh a, Lalpa rina thil tha kan tih chuan i Pathian Pathian he ramah hian awm la rinawmna um zel rawh a tia. Pathian Lalram chhung a nunna ah amah kan chen a, kan rin tlat chuan, kan rinawm tlat chuan Pathian kan chungah a lawm anga Chutichuan, a ti a ni, chuta hlawh tura sawi chu i thinlung duh zawng te chu a pe ang che rawn ti ta. Yes. Pathian hianin tah hian Pathian thil phal zia rawn lang ta. Pathian hi kan awh zawng mai, aw Pathian hi kan mamawh chauh min pe tura in phal ni lovin kan thinlung duh zawng nen lama min pek duh a ni. Chulai chu He thu ka chhiar hian inhnem nan ka hmang thin a, entir nan thinlung duh zawng te kan nei ve a, chu tak chu mi thenkhat chuan anmahni an inlet a, inngaih inngaihhniamna, innngaihnepna an nei avangin chu an thinlung duh zawng chu an chanvo ah an ruat ngam lo va, an dah ngam lo va, chan phakah an indah ngai lo a ni. Amaherawhchu Psalm 37 na erawh hi chuan I chu thinlung duh zawng chan theih dah kalkawng a sawi a, chu chu chang khatna atanga chang lina inkarah khan a sawi chhuak a, thil tha lo titute avanga intih lungngaih loh, fel lo taka tite awh loh, i Pathian rin tlat a thil tha tih, tichuan Pathiana awm leh Pathiana rinawm, Pathian tana rinawm, chu thil panga chu kan tih chuan kan chungah Lalpa a lawm anga. I thinlung duh zawng te chu a pe ang che rawn ti ta a ni. Chuvang chuanin he thu hian min fuih em em a, thinlung duh zawng ka neih chu kan kan sawi zau hret ang a, America ram te kal ka chak a, ka thinlung duh zawng a nia, London te kal ka chak a, Malaysia, Singapore te kal ka chak, ka thinlung duh zawng a ni. Chu chu vawiin ka kal vek tawh a ni, Pathian khawngaihna zarah. Australia te maw? Ka love song sak laia ka kal chakna ka dream thin thenkhat aia tam ka kal tawh a ni. Chu chu Bible ah kan chanvo a nih theih dan Psalm 37 changkhat leh changli inkarah a lo sawi zo vek. A kar hi tawi lutuk a mahse chu thil panga kan zawm chuan chulai tak avang chuan helai bik inkar te chu ka duh tihna a nih chu. A tlar bik sawi tur ka nei lo va, changkhat leh changli inkar bik hi ka duh hlawm hlak bik tihna a ni. Chuvang chu nih chu tun hi lo thlen tiraw, Pathian khawngaihna avangin tun hi lo thlen khalai kha a Ni ve e, Pathian khawngaihna zarah ka chanvo claim tur khanin ka right kha min rawn hrilh ta a ni, ka dikna ka nihna ka chanvo kha Pathian khan min rawn hrilh ta a nih chu. Ka comment chak lutuk a mahse Mafel ka kian zawk ang, han comment teh tunah khan Mafel. Aw a ropui ka ti tawp a, a ngaihnawm ka lo ti lutuk a, a chhan chu Sailo te ang ti mai ang zai lamah te thleng sang leh zaithiam mi pawm rual darh zau khan awm lo ni kan i tlangval tan tirh chhoh lai kha lar lai tak tak a nia. Khang tiang ang atanga i enge ni heta Pathian rawngbâwl tur a han inserh daih kha Channa tur hlir hi ni duh hmel a, amaherawhchu Pathian a hruai dan a rawn sawi kha. Tin Sailo hi kei chu i Mizo mipa zaithiam ka ti ber tih lah ka sawi sual lo ang. Chu mai chu ni lo a, thusawi pawh hi thiam ka ti lutuk a, i thu leh hla thiam kawp hin tam lo ni aw, a dik a dik a sawi chuan maw Pathian hian gifting hi a pahnih a pek hi Billy Graham a te pawh khan zaithiam lo khawp mai. Khang tiang khan ni ve tlat a maw? Rawngbawltu ah pawh hian han rawn lar a, chuai leh ten awm a, Sailo chu hetiang ngil pat mai a ti hian a la ral chho zel dawn bawk leh nghal hmel a. He Psalm hi a rinchhan thin a lo ni tih a rawn puang lai tak kha Sailova eng nge ni chanchin atangin he Psalm hi ropui ka ti leh zual a, a chhan chu Pathian thu hi a nunpuitu ten an sawi hian ropui leh zual a, Pathian thu chu ropui leh zual thei chu ni lo a mahse keimah a tlan a leh zual. E enge ni a touching leh zual in tia mi kha i pahnih kha. Aw touching kha. Aw. Aw a touching leh zual. A touching, a touching khawp mai. A lo awm e. Chuanin Mafela kha kan zawh tlang lawk a, Bible pawh tha vek kan tia. Amaherawh chu i rilru tuna i sawi ang khan enge tlana leh zual. Pahnih tawi te ten ka rawn thawh veng aw. I Sailoa thusawi kha ngaihthlak reng ka duh a chuvangin ka ka tawp daih dawn nia pahnih tawi te ten ka thawng a. I a pakhatnaah chuan nichina ka rawn sawi lan zuai naupang ka ni tawh a tunah tar ka lo ni ta. Nimahsela mifel chu kalsana awm ka hmu ngai lo va, a thlah te chaw khawn pawh ka hmu ngai hek lo, nilengin mi a khawngaih a, a puk tir thin a, a thlah te pawh an eng a thawl thin. Chang 20 pangan leh hnih rukna hei Personal thil han sawi ve ta ila, Pastor fapa ka ni. I rawngbâwl turin kan pa te an lo inserh hrang ta tikhan tet teh ṭain an sawnna apiangah kan lo zui ta. He thu hi dikin ka hmu ve tlat mai a ni. I keimahni chhungkua ni miah lo pawh Pathian thu, Pathian rawngbâwl chhungkua hi kan kawm hnem lutuk a. I an thlah te chawkhawn hi kei pawn ka la hmu bik lo. Tin, i Pathianin a khawngaih a en tlat zia, a chawisan zia hi i ka hmu nasa em em a. Ah, Davida eng em chuan Lal te kha chuan mi chanchin an hre hnem a, kan hmu hnem ve lo ang a, mahse rawngbawltu circle hian kan tal ve hnem a. Pakhat te mah hi tih tak zet a Pathian rawngbawltu fate chawkhawn hi ka la hmu lo hrim hrim a ni. Tin, an theih tawkin an duhna ah chuan Pathianin a chawi kang zel. Ka fate pawhin kan en vang vang hian hei engmah chu kan ti lo nangin mahse hei i Pathian thu a kan theih ang angin Pathian hnung chu kan zui ve, Isua hnung kan zui ve a. Ka en vang vang hian a engmah khawvel hian pek theih chu ka nei lo mai thei, mahse Pathian chuan a hriat ve reng chu ka ring tih hi i ka rilru a rawn lang thin a ka fa te reuh te te pahnih ka en hian maw. Chu chu hetlai hian min hneh a, a touching kha hmang zel mai ang aw, touching tawp a. Chuan pakhat leh chiah ka sawi duh chu Mi felte chuan ram hi an la luang tih hi vawi nga lai a lang a, hetlai hi han sawi lang hrim hrim ka duh. Chang sawm pakhatna atangin hetah hnih kua thleng khan kan chhiar thlak chuan Juda te ram beisei kha chu hetah ram tiam tuna an awmnaah khan temple ah khan Pathian a awm ang a, Pathian presence ah khan tikhan leia khatia awm kha an hmuh theih beiseina a ni. A ropui lutuk tho, ropui tak a ni. Amaherawhchu keini beisei tur ram la luah tur hi Jerusalem thar Aw, amah nena Isua inkhawm tawp a khatia awm ho a, sual leh na eng awm tawh lohna hmunah hemi Sam hi i eng emaw rilru maw thlarau emaw taksa maw na tena an feel vawng vawng thin nga tinge an sual sual nen va hrisel bik ve an va hausa bik ve an sual sual nen an va hausa ve tih te kha vawi nga lai David a han a hrilh chu Anni chuan boral anga nangni chu ram luahtu te in ni dawn a ti. Hei hi hei kan ua ve a tiang ram luahtu tih te hi a ropuina vak kha kan hre ngai lo kan naupan laiin tunah hianin hei a va ropui dawn em tih hi rawn lang ve tan a, a hei kan la feel em em chuang lo nangin hetlai te hi ropui ka ti. Chuan i ka ngawi cher cher duh tawh a vawikhat leh chiah chu Davida hrim hrim hi ni chin a tunah ka lo tar ta a ti. Misuak sual te hmu hnem lutuk hi niin ka hria maw? Chhan chu kan sawi anga Philistia ho a bei tawh Philistia ho chuan sual zia chu The Ark of the Covenant of God i Pathian thuthlung bawm rungam ngat maw Philistia ho sual zia chu midang kha chu milem an bia a tikhan an rawn seng lut a ni mai a anni chu rungam ngat an ni. Misuak sual Philistia ho khan lian thur thur a, Goliatha te an lo awm kher kher palian lutuk maw? I misual te lian thur thur pa i eng nge ni an pa te pawh lian zawk an sipai te pawh lian zawk a lo hmu tawh tu ni. Tin Saul a amah thah tum sai lo thah tum tu tawh tu te hian awm em ka hre lo kei chu min la tum miah lo tu mai hian i suahsual eng nge ni i ram politics avanga amah um a thah tum a khatia kher maw? I tin i a kaw chhunga ramhuai ngei ngei lut sawl a um kha nia. Misual te ding thur thur hi hmu hnem lutuk maw? I amah ina Davida hian misual ding thur thur te ka hmu hnem tawh a, ka tar tawh a. An daih rei ngai lo nangni chu ram luah turin ni a rawn tih hian min deng lutuk kei chu. Aw tah khan ka han tawp daih teh ang. A van lo awm em. Nga sai lo ah lu leh ta lawk ila. He Psalm atanga i Psalm duh ber Psalm 37 na atanga mite hnena thu i chah duh, message eng i pek duh te pawh kha min hrilh ta la. Nia, thalai ho bik pual hian tuna thil hi a pawimawh hle a, tar khawvel thlenga chhawm tur i ro tling malsawmna kan tar thlenga nichina Fela sawi ang khan, Ma Fela sawi ang khan Tar hnu thleng pawh inchhir lohna tur thurawn a nia. Chuvangin a bikin thalaite Bible chang Bible hi khawi lai hi nge ka innghah nan ka hman ang tia IG te leh WhatsApp te Facebook te a min rawn private a ka ka hrilh thin chu Psalm 37 na base khan i hringnun tawlailir kha lo khalh thin rawh ka ti thin a ni. Chuvang chuanin hei hi thalaite tan hian a duhsak leh zual a, hei thil hi ni thei tur awm anga keimahnia lang lo tam tak hi kan environment, kan khawsakna zirin, kan tlakna leilunga zir hian a lang ve a. Kei pawh hi nichina ka sawi tak ang khan West Phaileng khaw tlangval Ka ni a, ka nu leh ka pa te matric pawh pass lo, farmer, kut hnathawka eizawng, i mau bul vuana hlo thlo khawvel karah rawn sei lian ve ka ni a. Tichuanin kan khawsak a harsat em avangin naupan lai phei chuan kum sarih ka nihin A pawl ah ka awm tan chauh a ni. Kan unau sikul min kal chhawk tir a, kan upa ber phei chu sikul kal tir lovin keimahni min awm tur a nih avang tawpin retheihna avangin pawl thum a nih khan kan unau min awm tawp a, lehkha zir a bansan hmak a ni. Chuti khawp chuanin kan chhungkua kan khawsak a chhia a, tichuan kha ka ṭo bul a lo ni ta a, chu chutah hetah sikul ka lo kal chho ve zel a, thiam thei em em chi ka ni lo va, sikul kal nuam ti lo chi ka lo ni leh nghal a, inti teh ang, fapa mal nei chhun ni mah ila. Amaherawh chu ri theih ka hlau hle tih ka hriatna chu kum 14 mi ka nih laia kan huan kan in compound maw kan huan kan kan daikal in chhaka serthlum kung bula Pathian hnena ka len huna sum leh pai hlawm min pek ve phawt chuan in leh lo tha tak ka din ang tia mittui nena ka tawngtai lai ka mitthla rawn lan hian retheih ka lo hlauh zia te, fapa mal ka nih ka inhriat chian na te leh chhungkaw enkawl tur nih chhungril lama ka inhriat chian avanga ka hna ka tlin lovang tih leh khawsak harsa reng rengin ka awm ang tih hlava Pathian ke bula ka lo va kun hmasakna kha tleirawl lai khawvel atangin a ni inti teh ang. Chutah chiah chuanin. Ka ka tleirawl lai hun chho te thla khat chhung hi thiante kawm tur ten ka kawm lai ten dendrite an hnim vek avangin kawm tur ka neih loh vangin chenga ka thawh venga min lo kawm ve rawh u tiin tleirawl laiin inti teh ang. Dendrite hi thla khat chhung ka hnim ve a ni. Chu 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 ka sual tih lian ve. A ni in ka hria a, ka dam chhung huna ruih theih thil khawvelah hian. Chu pawh chu Pathian khawngaihna in ka nu leh ka pa tawngtai mi an nia, a bikin ka nu hi thlarau in a hrual na a. Chuan min man chhuak leh ta a inti teng a tawi zawngin chuta tang chuan khang kha ka sim ta a. Tichuan sikul ka lo kal chho zel a, matric kan han pass hnuah class eleven ka han zir chho a, class eleven ka zir lai in ti teh ang ano class 12 ka zir laiin ka first cousin ka awmna tla laipui tlangah min an boral san leh ta a tichuanin ani a boral ta phei chuan awmna tur ka nei lova Chanmari ah ka rawn awm kha maw mam Chanmari ah Hei ka u min thihsan tu thiannu leh a nu in luahin min la thla ve leh thung a, class 12 ka zir laiin. Chutiang khawvelah tawh phei chuan keimahah khan inhmuh nepna, mi awmpui nia inhriatna ka ni reng bawk a. Chuti chunga hrawk chawma hlawh pawh nei lova eizawng chunga sikul kal ka ni a. Chu khawvelah chuanin tun anga ka dinhmun car neih tih te, bike neih tih te, America ram kal tih te hi mitthla pawn a lang pha lo a ni. Chu chu uar deuha ka rawn sawi duhna chhan chu chutiang ang khawvel leh America hi a inthlunzawm thei hian a rinawm lo va, Australia, UK, Malaysia, Singapore tih te hi a inthlunzawm thei hian a rinawm lo reng reng lo. Amaherawhchu chu Psalm 37 chuan a inthlunzawm dan a lo sawi tawh a, Hallelujah! Thil tha lo titute avangin inti lungngai duh suh la, fel lo taka tite chu awthek suh la, a han ti chho a. Hnim hring angin an vuai tur thute, hlo bet anga ah thluk an nih mai tur thute a sawi a. Amaherawhchu khang mite nun dan hrang hrang han ngaihtuah khanin Psalm 71 pakhatna in Ka rap pelh thelh thelh thin ka hring nun hi mi suaksual te van neih zia leh mi uang thuang te ni hlawh zia ka hmuh hian a ti a ni. Khatiang deuh khanin dinhmun a that em avanga sual chauh tur a ni lova, dinhmun tha lo lutuk avang pawh hian a lo sual theih khawp mai a ti teh ang. Rilru beidawnna avangin thenkhat chuan khawvel chenna tur an neih em avangin sualah an tan phah a, thenkhat chu an khawsak dinhmun hnuhhniama a awm nasat lutuk avangin an rilru mang ang in inhnemna zawngin an bul hnai te te a awm ruihtheih thil te leh khawvel lam thil an rilru awm tlei theitu tur an ngaihtuahna fim kar hah lutuk tur la bo tur an zawng ve mai thin bawk a ni. Chuvang chuanin keimah dinhmun atang pawh khan chutiang tih mai chu chak awm khawp a ni. Khatia mi in awmpui han nih takah chuan amaherawh chu Pathian khawngaihna in kha den right ka hnim thla khat tih loah kha chuan Lalpa zarah ka hringnun hman chhoh dan hi kohhran bel zel, KTP kan awmna bel zel, Pathian khawngaihna in lengkhawm a lo awm te leh kem a lo awm te pawh a Thlarau Thianghlim khawihna chang ngei tura luh chilh thuk chi, taksa chetna nen lam pawh dawng, tawng hriat loh nen lam pawh dawng ang chi khan ka awm ta a. Chutah chuan fapa mal ka lo ni bawk nen, tichuan thil tha lo titute leh fel lo taka titute khawsak dan chu a lang danin nawm hmel viau mahsela anmahni avanga Inti lungngai lo leh chen ve chak si, chen vena pawisa ka nei si lo tia inti lungngai lovin Lalpa chu ring la, thil tha ti rawh a tih lai zawkah tlanin Pathian Lalram chhung chu beisei leh Pathian a nunna awm zawka chu beiseiin Lalpa tana kan rinawm ve theihna tawk tawka rinawm zelin Pathianin ka tleirawl lai hun chho kha Thlarau Thianghlim puihna in ama mi hruai turin Kan indawr tawnna avangin i inti zel teh angin min hruai a. Tichuan a tawpah chuan ka thinlung duh zawng te chu tih len zelin a awm a, Pathian zarah phailenga kan awm lai kan thinlung duh zawng chu Aizawl kal, Aizawl kan awm tawh hnua kan thinlung duh zawng chu foreign kal. Mi hriat ka hlawh ve hma a ka thinlung duh zawng chu mi hriat hlawh. Mi hriat ka hlawh tawh hnua ka thinlung duh zawng chu mi rama concert. Chu thinlung duh zawng in develop zel mai chu Pathian Thlarau Thianghlimin min hunna ah zel khan a lo thang ve zel a, a lo lian zel a. Tichuan Pathian pawh chuan chu ka thinlung duh zawng ka chan theihna tur kalkawng chu Psalm 37 hmang hian a lo sawi fiah ta a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Amen. Tichuan helai chang hian chutiang chuan kei pawh min khai chhuak a, tuna lo ngaithlatu kan thian kan tleirawl nau leh zual zawk te kan rawl thar zawng zawng te pawn tuna i awmna thingtlang khua a ni maw, Aizawla mi inhnuai luah i ni emaw, inhlawhfa awm i ni emaw, sikul kal lai i ni emaw, i dream, i thinlung duh zawng kha sual thil tihna tur ni lo, Pathian ropuina puan chhuahna tur a nih phawt chuan Pathian hian lian a tihsak lua che awm lo. Nangmah zawk hi i inthlahrung mai mai a, Pathian chuan i thinlung duh zawng hi pek che thiam a ni. Chu chu New York-a lehkha zir i duh a nih pawn he he thu base hian i awm a nih phawt chuan Pathian hian New York-a lehkha zir tir che hi a hreh lo reng reng, i phu lo a ti miah lo. A phu an awm lo. He khawvel thil tha hi family avanga phu an awm lo, hnam avanga phu an awm lo. A phutute chu Lalpa ṭihtute hian malsawmna hi an phu a ni. Amen. Pathian ṭihtute chuan ram hi an luah ang a ti mai a ni. Juda ho chuan a ti lo, American ho chuan a ti lo, Chinese ho chuan ram an luah ang a ti lo. Lalpa ṭihtute chuan ram hi an luah ang a ti mai a ni. Hallelujah. Chuvang chuan Hemi chungchangah hianin in rilru lo fuih sauh sauh tur pawhin ka duh chu a. Tin, chang sarihna thla hi a ropui ka ti lutuk a. Lalpa chuan chawl la amah chu vawiinah hian kan rethei kan inti a, khawsakah pawh, dam chhung khawsak thilah pawh. Nichina kan sawi tak ang khanin tawngtai vak lo Engtia kan tih ang, keini aia inpekna khawvelah pawh, Pathian tana inpekna khawvelah pawh tih taima lo zawk, Lalpa Bethlehem zawk nia kan ngaihte hmalakna hi a hmui ngil zung zung hian kan hre mai a, a an lian thut thut mai hian a hriat a ni. Amaherawh chu helaia thu a rawn sawiah hian a awm dana vanneihna dawngtu avangin intilung ngai duh suh, ngaihtuahna sualte puitlintu avangin a ti ta. Tunlai hianin i Mi hausa thut thut hian rawn chhuak zung zung a, chung ho hausa thut thut dan an hmuh chhuah danah chuan sum thianghlim lo kal tlangin a ni. Number one ah chuan eirukna lo ni ta se, number two ah chuan khehpuam kan tih te khawvel te lo ni ta se, tin chiahpuam hun lai te nen lam khan sawi thleng ta ni ila. Khang mite kha Ngaihtuahna sual an tihpuitlin avanga zan khat thil thua nuaih 23 leh nuaih za chuang hmu mai thei dinhmunah dingin nimin lawka kan inhnuai luah khan a channel a hmu fuh a, Aizawl hmun nuam lai bera in leh lo sakna tur a hmun ringawt pawh nuaih 20 nuaih 50 chuang man a sakna nuaih za chuang a seng zung zung ta mai a. Chutiang mi rawn lian thut te chu vawiinah hian kan ngaihtuah a, chung mite vanneihna chu kan han chhut sak a, intih lungngaih mai hi lo awl thei ta tlat mai a ni. Chu chu Pathian chuan lo duh hauh lo mai a, nang chu he mite hi hetiang khawp hian rawn lian chak mah se, Lalpa ah chawl tlat ang che aw. An awm dana vanneihna dawngtu leh ngaihtuahna sualte tihpuitlin avanga i chungah an lo awm ta dawr a nih pawn Nang chuan Lalpa nghak fan fan rawh a ti lai tak a hi eng nge ni a touching lutuk in ti leh teh ang maw mi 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 a khawih em em mai ni keimah ngei pawh hi a nihna takah chuan in dam chhung khawsak te ah hian rual hi ka awt ve a amaherawh chu ka rual awhna em em ah hian Pathian hi a la tlan chhe lo va, a kawng erawh chu tlemin a thui ve leh deuh sek thin a. Kan nghah hian kan in nghak beidawng lo a, kan nghah peih phawt chuan kan lo in nghak chhuak nge nge a ni tih lai hi kawr deuha sawi kan duh a. 2010 ah USA ah ka zu kal ta a, chuanin kan hlim khawp mai a, Thlarau Thianghlim inpuanna pawh a thleng nasa in ka hria a, chutah ka haw chho va, e eng nge ni min min han ko leh mai turah te pawh ka ngai a, mahse min ko leh mai ta hauh lo mai a inti teh ang. Eng nge aw thil. Enge kan hlim teh lul nen tiin hei kal leh mai chakna te an ni pawn min ngainang a, min ko leh thuai tura ngaihna te pawh a lo awm ve deuh a. Tikhanin amah vanei thlak takin Sanghnih Sawmpali ah min han ko leh thut ta. Tah chuan ka zuk dil ta visa kha, ka visa a hmasa ami kha kum khat chiah ni vangin kum sawm visa kha min lo pe ta US kal theihna kha mahse eh Diwali avang khanin ka passport an rawn deliver thei ta lova, hotel ah khanin ka nghak reng a, ka passport ka hmuh rual a, a zana thlawk chhuak tur ka ni ta. Mahse ka hmu passport a rawn thlen meuh chuanin ka zu kal chhan tur programme a kha ka nang hman dawn ta lova, ka haw ta a ni. Tichuan ka haw ta lunghnur deuhin ka rilru kha a na ru ve khawp mai a. Mahse ka passport kha en a kum sawm visa ka hmuh khan Ti hian ngaihtuahna ka siam ta a, kum sawm visa min pe a, ka kal thei lo a tun dinhmunah. Mahse Pathian hian he kum sawm visa min pek chhan leh tuna min kal tir loh chhan hi a nei ang. Chuvang chuan Pathian plan hi ka nghak ang a, he visa hi a tangkai thei ang berin US a chhunga hmang tur hian Lalpan he visa hmang hian rawngbawlin min tir leh ang. He kum sawm visa hi Pathian hian a thawh hlawk thei ang berin a la hmang dawn a ni tih hi ka ring tlat a. Tichuanin ka ka rin ang ngei khan Sanghnih 16 a rawn her chhuah leh chuanin rawngbâwl turin min ko leh ta a. Tah chiah chuanin Pathian khawngaihna zarah Sanghnih 16 ah chuanin kan zu chhuk leh ta a, Sanghnih 17 2016 December atanga 2017 April thleng khan rawngbawlna na mel lovin ka zuk nei ta ka lawm khawp a, chutah ka haw leh a, 2018 ah kal turin min rawn sawm leh a, 2019 tichuan 2019 chuan na mel lovin rawngbawlna nei ka zuk kal leh ta, chutah ka rilrua a hma a. 2014 a visa hmu si, kal thei lo tawk chiah a passport an rawn deliver tlai lai taka thinlung a Lalpa chu nghak fan fan rawh tih lai kawng kha ka rilru ah a awm ta a ni. Pathian nghah aw a kar a a kar a lo tih tauh lo tih tauh vel a lo in hrosak a Pathian run luih zawng leh a rilru tinna tur zawng a lo awm ai chuan Chuan kawng dang lo dap ai chuan, kha Abrahama'n Pathian thutiam fa a neih teuh tur a dawn laiin kawng dang a dap a, Hagari lakah fa a lo hring a. Vawiin thlengin Ismaela thlahte leh Isaka thlahte in indo e an tih ang deuh khan Pathian hi mi thenkhat chuan min nghak rawh a tih hi kan nghak peih lo va, chumi avang chuan keimahni ah hian nasa takin indona a thleng thin a. Chumi avang chuan kan taksa kan ti chhia a, thenkhat chuan Pathian an run lui a. E, chu chu thil hlawk lo a nih chian zia hi ka hre chiang tawh a. Pathian nghah, Pathianin min nghak rawh a tih chuan Pathian hi a rawn thleng ngei ngei dawn, a rawn kal ngei ngei dawn. Pathian hi nghah sual a awm lo tih lai hi ka rawn uar duh a ni. Chuvang chuanin i hei helaiah tengte pawh A rawn sawi leh zel a, Lalpa nghaktu thil tha lo titute chu tih boral in awm dawn si a, Lalpa nghaktute erawh chuan ram hi an luah ang, a ti a. Rei lo te a chinah mi suaksual chu a awm tawh dawn si lo. A ni, a awmna hmun chu en en mahla a awm tawh lo vang, a tih lai te hi ka rilruah a awm thin a ni. A awmna hmun chu en en mahla a awm tawh lo vang. Vawikhat chu Eng nge ni, dawr pakhatah hianin zu dawr pakhat hi ka pal tlang fo ta. Tah chuanin thu regular deuh mai thin hi an awm a. Chutah chuanin thu thu regular deuh hmel chu han pal tlang han pal tlang chuan a lo hriat ve thei ta a. Amaherawhchu vawikhat ka han pal tlang leh kha ka hmuh thin pakhat kha a lo awm ta hauh lo mai a. Enga ti nge ka ti a, khawnge ni luh remchan lai tak te nen a lo in nang ching bawk a, zawhna khan an zawt mai mai a. Kar hmasa khan a boral lawm le. Nge nge nia a a zu in a tuar ta lo nih kha thin te chhe vek a ti. Mi suak sual te dinhmun leh chanvo Pathian nghak duh lo leh Pathian ṭih loh tute chanvo a rawn sawi hi a rapthlak lutuk a. Zawng zawngin en en mah ila a awm tawh chuang lovang a tih lai hi a thuhruk leh tihbo hian an awm chiang lutuk a. Lalpa nghaktute erawh chuan ram hi an luh ang a han ti phawng mai a, Lalpa chu nghak la, a kawng chu zawh rawh, tichuan ram hi luah turin a chawi mawi ang che a han ti lai teng te. Heng zawng zawngah hianin Pathian hianin ringtute hi vanrama awm nawmna ringawt min lo siam sakin min buatsaih sak lo va. Khawvel kan awm chhung pawh awm nawm hi min awm nawm tir hi min tiam ve a ni. He lai te pawh hi inhrilh hi tha ka ti. I Pathianin Mosia kal tlanga Aigupta ram atanga Juda mite a hruai chhuah khan Kanaan ram khawizu leh hnute tui luanna ram a tiam a, kha kha vanram a la ni bik lo. Kha Kanaan ram khawizu leh hnute tui luanna ram piahah khan vanram an tan pawh la buatsaih a ni. Chuvang chuan ringtute hi sal tang reng tura tih kan ni lo va, kan dam chhung ni hian Kanaan ram hi Lalpa hian min temtir hman hi a duh vek a ni he khawvelah hian. Chumi piah lamah pawh vanram min la buatsaih sak a, chumi kawng zawh tur erawh chuan he Psalm 37 na hian a step by step in a kal dan tur dik thurawn min pe thung a ni. Chu chu lo ngaithlatute zawng zawng hnenah pawh zawm chhan tlak awm he Psalm 37 na hi hringnun hruai turin lo nei ve rawh u tih kha kan chah duh a ni. E ka lawm lutuk e. A van lawm em. E khai sai lova enge tinge kan tiang chakna thuruk zana kan zawt chhuak ning ka hria hmasa berah chuan Samson a iangin maw le kan hun tawp lam kan hmang dawn tawh mai anga amarawh chu tia sawi zo a kal vut hi kan tum bik lova kan thianpa kan rawngbawlpui sai lova hi zai tur hian kan request duh a hei hla chang khat leh thunawn tal min sak sak teh kan tia ani hi tunlai a rawngbawlna avangin Nia, a lo chau deuh hlek pawh ni maithei mahse chang khat leh thunawn te chu thianpa min han sak sak la tiraw eng hla pawh. Kei tan erawh chuan Pathian hei hi tha ni tih kha. A lawmawm hle mai Sailoa. Hallelujah. Amen. Hmm. Ko kha chiang a chiang em a clear em. Oh a hriat thei e. A a ti thei. Hmm. A Sailo chunga lawm thu Rhyme and Reason project in kan sawi leh ni se. Psalm number 37 na kan reaction in lo thlir hian Pathian thil tih theihna leh Pathian malsawmna lo dawng mawlh mawlh ang cheu tih kha kan duh sam ber a ni a, zana kan tum ber pawh a ni e. Min thlirtute Lalpan malsawm vek che rawh se. Kan lawm e. Amen.